lal davida chuan ama hring nun torna hrom tak mai a soi rol rolin temple thianglim ti chiat alani tur tele Nebuchadnezzar sala Israel fate ala roi tur te po alo molok vek mai Tihilim yod dalet Sam sompalina la roi tu tan Davida phua mi asok sualten tak mai chuan aril ruin pathian reng om lo atia chiatna thana khalo taka khosa in khuatla tak tak thil antia tuma thil tha ti reng anom lo Hashem chuan wana tangin mishing fa te azuk thira hria thiamna neimi pathian zong reng anom nge om lo tin ani lo lama ano peng taveka bollo takin anlo omza taloma tuma thil tha ti reng anom lo pakhatte ma anom lo thil sual te tu te zong chuan hria chhona reng ani lovem ni so ana yanga ka mi te zo tu Hashem ko ngai lo tu te chuan pathian chu mi dik le fel tha te zinga chuan awm sia anni ve chu hlau thong takin anom thin mire therem ro chu inti mol pho sak thin Hashem chu ain hum himna ani awangin Israel te chandam na chu chiona tangin lo chok te sela o Hashem chu anami te sala anom chu a roi kir le huna chu bi huna chuan Yaakov ho an lom to anga Israel ho an lim to ang lal Davida chuan ama hring nun torna hrom tak mai a soi rol rolin temple thianglim ti chiat alani tur tele Nebuchadnezzar sala Israel fate ala roi tur te po alo molok vek mai Tihilim yod dalet Sam sompalina la roi tu tan Davida phua mi asok sualten tak mai chuan aril ruin pathian reng om lo atia chiatna thana khalo taka khosa in khuatla tak tak thil antia tuma thil tha ti reng anom lo Hashem chuan wana tangin mishing fa te azuk thira hria thiamna neimi pathian zong reng anom nge om lo tin ani lo lama ano peng taveka bollo takin anlo omza taloma tuma thil tha ti reng anom lo pakhatte ma anom lo thil sual te tu te zong chuan hria chhona reng ani lovem ni so ana yanga ka mi te zo tu Hashem ko ngai lo tu te chuan pathian chu mi dik le fel tha te zinga chuan awm sia anni ve chu hlau thong takin anom thin mire therem ro chu inti mol pho sak thin Hashem chu ain hum himna ani awangin Israel te chandam na chu chiona tangin lo chok te sela o Hashem chu anami te sala anom chu a roi kir le huna chu bi huna chuan Yaakov ho an lom to anga Israel ho an lim to ang lal Davida chuan ama hring nun torna hrom tak mai a soi rol rolin temple thianglim ti chiat alani tur tele Nebuchadnezzar sala Israel fate ala roi tur te po alo molok vek mai Tihilim yod dalet Sam sompalina la roi tu tan Davida phua mi asok sualten tak mai chuan aril ruin pathian reng om lo atia chiatna thana khalo taka khosa in khuatla tak tak thil antia tuma thil tha ti reng anom lo Hashem chuan wana tangin mishing fa te azuk thira hria thiamna neimi pathian zong reng anom nge om lo tin ani lo lama ano peng taveka bollo takin anlo omza taloma tuma thil tha ti reng anom lo pakhatte ma anom lo thil sual te tu te zong chuan hria chhona reng ani lovem ni so ana yanga ka mi te zo tu Hashem ko ngai lo tu te chuan pathian chu mi dik le fel tha te zinga chuan awm sia anni ve chu hlau thong takin anom thin mire therem ro chu inti mol pho sak thin Hashem chu ain hum himna ani awangin Israel te chandam na chu chiona tangin lo chok te sela o Hashem chu anami te sala anom chu a roi kir le huna chu bi huna chuan Yaakov ho an lom to anga Israel ho an lim to ang